chi bai vek ule crime kan ron ti chu te hi thil thalo kan in zir tir na ni lovin mitin te tu na ya kan film khur deuh deuh theinan le thil sual ti tu te kan lo ma chon thiam zel theina tura min ti har thar tu ata na siamani kan video te hi like le comment min lo pek sakla ila subscribe lo ani page on khonga in min lo subscribe sak ve don nia police te chuan tual thana chui chu theilo pali lai mai an neya he kholian lo taka poi khoina lo thleng to te jinga chuan atri bai om ber an la ni hialang kum som aya reima tual that tu chuan lo tling takin police te chu alo big bo san to a chu poi khoina ra phlak tak jinga chuan tu na kan soi tur toni gip si case po hi atelani ama mi te ang thavin case thui chu lo te jinga chuan a changvele mayangem le kum sang kha zakwa somriat panga january ni som pakwa khan kum som ni pathuma upa nurse na thoklai toni gip si chu ana thona wichita general hospital a azan duty zo in lampana ho chu about atlat mai abawa tanga ni ni na akar chu hospital atanga hlawak lo kongre angreng taka chuan mo ania kar chunga chuan midang fingerprint emo nu madang han sui zui theina mai tur engthil ma mo an nei lawani karli nu february ni som panga chuan texas a electric na thok pakhat chuan wichita khopon mun fian rial tak us route 281 hona electric call chiang lo lai om lo endik tura avakal chuan kong puisir dewa chuan mi hring ruang di om tak lo le reng chu awa muwa ngai thalo tak chung chuan awapan hnai zela chuta tuni ruang nun na nei to lo ti hriat tak mai chu awa muta ani arwang pialok fit zavel hla chuan be ato na mun ni om tak bas hoi cheto tak mai he awa mule bok ti chuan rang takin police te chu a phone ta ani police te chuan rang takin chulai mun chu an ron thleng thoya toni ruang le athi na lai borvel chu anen dik nga zung zunga bas thung po chu anen dik ngal bok bas thunga chuan thi sen alo om noi mai toni gip si thi sen nge ni ti fiana la nei chi alo ma se arin hlel om lem lo hle ani bas thung chu poi khoina thlen na mun chu ani ti rin hlel rol lovin mi satlia ve tan po a hriat thiam theya toni chuan ama be tu chu a theyang tok chon alo be let ve ni rin theina turin bas thunga thi sen dar nuai mai chuan ati chiang deuh kuar mai ani bas thunga thi sen tam tak an mu chu an chui zui ta bas kong khar le apon lam le ya chun thi sen chu a in zam tha deuh nuaya kong puya bo chuan thi sen far pher deuh nuai te chu an mu chuak zela ti chuan bas atanga fit za vel hla toni ruang omna thleng chu an va chui thleng ta ani toni ruang omna chuan chu thi sen chu atopa chu chuan bas thunga thi sen chu ama toni thi sen nge ni te ati chiang ta ani police te chuan thil thlen dan hetiang hian an han ngai ruat ta alan dan chuan bas thunga chuan toni chu vi ania tranpui tu zongin pon lama chuan hliam tur chungin fit za chuang aron wak chuak ni nan ngaya chumi hnu chuan athi zui ta nia an ngaya ni toni gip si chu clayton cemetery new mexico a chuan an phum zui ta ani police te chuan rin hlel an nei ta thuai mai le toni ruang an hmona bula chuan kumsom ni pali upa deni lautlin a chu abai khal lai hmuania lautlin a hi kho pui chunga bar vela mi pain phel ro king kung chia thok thin kha ni dot soile soilo fiana polygraph test ti turin lautlin a chu an kawa lautlin a chuan alo du ve mai bok nima sela chu test chu apal tlang zo ta tlat lo mai officer pakhat office a chuan lutin a hnena chuan tul thana chungchang chu a hriat thu a soya chu a thu soya chuan tul thana hmuna a mangin in soya ni chu wang chon rin hlel akai lo thei lova investigator ta chuan lautlin an toni chu ami hriat zong ani ti an hre chuak bok a chan chu lautlin a hian a hma kar tambak lo liam ta khan night club pakhata toni hi alo hmu to wang ani ome toni autopsy atanga mi pachian lak le lautlin a dna chu an han khai khin ta result atang chuan thuthluk na fumfe tak siam har anti kher mai engpo chuni ta se
deni lautin a chu Tony Gibbs si tha thu buai siam sakin an manta ani forensic evidence mangin lautin a chu poi khoina nen thun zom ni chi lo ma sela thu buai ngai tu sak ani lain prosecutor te chuan thil thlen dan me bela evidence omang angte mangin tol that tua an pu ani ber ni chungun taka thu buai ngai tu ani nu chuan jury te chu thuk na siam hlei thei lovin an noma a thiam lo na emo thiam han chan tir thei ne emo thuk na siam hlei thei lovin an buai hle ani chu tianga thuk na siam harsa an ti ema wang chuan an thu buai ngai tu lai chu an ti top zui taringot mai bok jury som pani ji nga pakhat chawin laudin thiam lo na muwa chu wang chuan prosecutor te chuan case chu ngai tu non le khera ngai lo veti in thu an ti thlu tarup mai ani thasom paruk aliama tual thana dang a thleng le ta hemi tum hian komsom hi pakhata upa waitress Tina Kimbrough chu tha ani vele thunga Tina i chu a chen apartment a sofa chunga thia mu ani autopsy a chuan lazai sin te hi a chuwa pa mu ania chu chuan tu theilawa siamin uphlumani ti alan tir bok chu lazai le sofa lu kham lazai chu a in mil chi ani lu kham chu tinai uphlum na na manani ti an the thei boka nima sela he case bi ka hi chuan pong suan ala memo mi pat mei chian lam zonga chet na nu ma engma han mu an nei lovani apartment complex a then oma cheng te chuan tinai ruang an mu ma dar kar nga malam khan mi pa pakhat chu tinai apartment atanga chuak lai an mu thu an ron soi chuaka chu pa pian hmang an soi dan chuan mingo fit duk le en chis ni vela sang samdum le lukhum ma thlok nei chi khum hi ania deni lautin a chu he case bi ka hian rin hlel zinga chiartel ani velem lo thung a chan chu mita mutu ten an mi soipa pian hmang le laudin a pian hmang chu ain mil lo wangani nu choi tu te chuan tinai apartment atanga chuak an soipa chu tunge nia khoilama nge kalti te chu han chui zui zel ngai na an thelo hle maya mita mutu te la chuan tinai in atanga a chua lai an mu bak chu han soi thuile chuan faktor an hai cham hle to bogani nu chui tu te tan chuan ma han lak zui ngai na fak awangang reng hle mai ti chuan le ni tle maliam le nu in police ne chuan an nu chui la ya chuan ma son na poimo tak le amma saber chu an tong ve ta hlol mai le Galveston Texas a papakhat Ferion Audrey pachuan police te chu phone bia in Tina Kimbrough itwal thina chungchanga thu poimo tak hria ta nei thu aron soi ta hlol mai le nima sela Audrey pan mel zali chuanga hla tul thana thleng chungchanga engthil tak chunge a hria chuni ta ang Tina Kimbrough tha ani hnulok me ni ko kumsang kha ko somriat paruk khan mel zali la ya hla Galveston Texas cheng Ferion Audrey pachuan police ti kolin thil poimo tak hria ta nei thu aron soi ta ni Audrey pa hi high school kal tuan lo na hnuai hnung lam deuh thok lo thina nia zu le dam doi khoi ching ani bok ama soi dan chuan Kimbrough chu an ha thona bara atonga thian an ni chhota ni drugs a khoi thin tu a hria ta wangin Kimbrough point a drugs khoi chungchang chu a hriat pui ani Tina Kimbrough chu ama tha nge ni tia soya a chan chu Tina chuan tu thana thlen ma loka a then ta kanu pui hlui a hria chho ti ru wangani a soi zel dan chuan Kimbrough chu a hotak zeta rak vak chungin Tina hne na chuan a huat thu a hrila ti chuan thinrim eng phiarin in ngai sakna chu a thlen tir ta ni na soyani a chunga thil thleng tam taka chuan anu pui hlui zo anai chu a pu mo a mani in thiam lo na ero anei tlem hle thungani police te chuan Audrey pa chu Kimbrough apartment a chhuah san lai mu ania atla emo a hma emo man ani don thoti a in hria ta wangin a in puang tamai ni nan ngaya Tina Kimbrough thana thu boya chuan thiam thu soi tur ka nei lo ve ti in an pu na te chu a pom thlap ani kumsom thum panga tang tura hrim na pe kania nima sela lungina chuan zu le drugs a khoi thina tangin atal chuak thei ta hlat maya ngai tuana film tak mang thein a ril runat na te pon an kian san to a ti chuan a lu hun lai aya mi thazok ni chunga tanin chu san turin ril ru asiam ta ni
lungina tan line wardrobe chuan high school diploma zir chuaka Christiana ain pezui ta bokani tina kembro ipa chuan wardrobe chu atan hun tur kumsum thum panga chu lungina chuan huna man aringa nima sela ring sual chiang hle thlasom pathum atan tlin hnu in wardrobe chu parolin chua lai lo kanita a chua hlen ani ang ti po an hlau hle ani kumsom chung zet chu tina kembro ipa chuan a thei dan ang angin wardrobe chu lungina atan ring thei nan ma ala chho zela tina kembro chung ten thei to pa an dang chung po in wardrobe chu atan hun tur kumsom thum panga tura kumsom pathum atan tlin hnu in parol boka chua le ania ti chuan wardrobe chu Fort Worth khopun loka umlo neya izong te chen na olni Texas lama kalin ta chuan a khosa chhota ni chuta chuan anu le pa le a u naw pa pariat te chhomdo na adong ani chu hmuna chuan olni door and screen ko ya na move in nun bul tan thale turin ril ru siama a na thona chuan nungchang thatakena khosa chawa Hamilton Street ta Church of Jesus a taima takena in mang chawbok Sunday school zirtir tu ate hial tang chawin nupui po anei le ta nge nge ani Wichita Falls lama thung chuan District Attorney Barry Macha chuan enghel dang aneya athunei na huam chunga tual thana chui chua theilo tam taka oma chung tual thana chui chua theilo jinga chuan tuni gipsi thina le midang panhi thina po atelani Tony Gipsy tha ani ma kum khat malam kum sang kha ko somriat pali khan nurse ve tho kum som he opa teri sim si chu ana thona tangin in lama a ho deu chia tuye mo hian akung ka chu aron ke ka awon sakrul rolin kong ka lo kik tu chuan tharum mangin in chunga chuan anam lut ngal tanok nok maile teri chuan thei to pa tran kho ve in hoisin takin alo belet ve a nima sela ama be tu chu tharuma a hne ngang lo awangin ti thei anei chaw ta hle ni ti chuan le chu pa chuan a kut chu hnung lama electric hrui mangin a phuar sakta a thom hno chu dim lo taka hli sakin a ki kor le a ki kor te thleng chuan a phel sak hal bor ani aka chu a scarf a line chuan a hno saka sofa du pa chuan anam thluta thuai mai ani teri chuan ake chuan thei to pina ma be tu chu tlo ve atuma a thani chun ang te chu som khomin an leng le bat thin nima sela chu pa chuan ake chu lo manin a phi sak le popa a buk khup zonga mutirin rong takin a pong sual le ta ani ti chuan ri fe a pong sual nuwa adu tok anga ta azang thal zongin a kuailet le a anu tele a servel chu chimom takin hunenge mo chen chu asong bol sak le bok teri sim si chu a thlabarin a chaw tak zet to ani tranpui tu anga ina chan chu a chaw hle ani ti po a chiang hle o me ti chuan chu pa chuan chimte mangin chan tu nei lo nula lainat om tak teri sim si chu laina na po nei lek lavin a bitlum ta ani hiam tor chungin minute thume mo minute li mo vel chu aladam ni in chui tu te chuan an ringa chu nulala no pang tak chuan a thi ma a hun hnung bera chuan eng thil tak ngai tu chaw kang mo ngai tu ngam chi po ani love teri sim si hi Restview Memorial Park Wichita Falls a phu mani le ta ani nu chui tu te chuan teri sim si phei ko ka chuan thisena fingerprint kai hi an mu chuaka tin a ser chunga mi pachi an hmu po na kina DNA test manga la en fiatan ti in an la ngal bokani chu tual thana chuan rin hlel tle ma zong chu an nei ngei maya nima sela tual thatu tak fi anai ro a lawani chu tual thana thlena tanga kum khat aliam le ti chuan kum som ni pakhata upa Ellen Blawi chu restaurant a hna azo no in zanlai vela akar na lama pan lain achunga van duaina aron thleng vele ta tuemo hian ain rin ma in aron man thota akara chon norlut ngalin elini chu khopona mun re lampanina kar chu khalturin anor luita a khuwa tanga hlawak lo kongre la ya chuan akar chu ti din tir ania ti chuan chulai hmuna chuan re hlum ani vele ta ani
arwang chu kong sir lei chhun vuma phola chuan hnu chhia ania ama be tu mi suala chuan elini kar chu kho chung lampanin a khat let le a ko thler thim la ya elini kar chu awa hnu chhia le ta ani nienge moza aliam le hnu chuan elini ruang chu an hu chuak ta chawa kholum lu tuk wangin ruang chu alo che man hle to bok dental record mangin elini nge ani ti an fin fi thei ta chau ani pong sual niam ti ro fin fi thei ni lem lo ma sela pong sual nge nia ngai ania a chan chu arwang an va mu chu khan aki korte chu po thlak sak ti hriat takhian amal zon vela alo wangani arwanga chia to wangin tu thluk na hoi sin takero siam har anti dewa elen blowi chu pa chuan pong sualin rong takin athat ni nge in an ngai ani elen blowi hi Midwestern State University Wichita Forsa zilai ani kumsom pali chung je chu heng tul thana pathum te hi la chui chho lavin an oma ti chuan beri macha chuan nu chui tu te jinga akhai pa ber jon li tila chu heng kol khes te hi thar tho le turin atita a tul thatunun rong tak mai zon chhuwa chu li tila tan chuan mimal taka chona lian tak ani nge yang le gipsi kha mimal takin a ria ama le anupui te kha gipsi bozon na khan anlo tel ve nge ani macha chuan forensic lab chu Tony Gipsy le Terry Simsi te taksa atanga mi pachi an lak te chu an DNA khai khin turin a han ti ta a ngun takin an han khai khin nu chuan DNA chu alawin ang ta chi mai tol that tu thu mun ani ti an thre thei ta a ti chuan tol that tu sa thli ani lo aka pa ami tha ching serial killer nu an chui me kani ti po an thre chiang ta hle ani heng tul tha na te in kung kai na hi tu man an la hai lang ngai lova a chan chu heng case pathum te hi dan king ko tu ran theu in biak po na man ruwa po nei lovin an chhoi wang ani tuna chuan John Lee te la chuan tul tha tu pakhat azong me kani ti a hre chiang ta a ma se kumsom pakhat la ya liam to awangin a olai hau lawang ti po a hre chiang hle bokani Wichita Falls, Texas mi chia pathum tu thita te case file John Lee tilan a han en non le chuan thil mu chu phorom zet mai ani tatlat mai le tina kem rui tha thu boi wanga police ko ta feriwan wardripa aum lai khan police pakhat hian a ma thlatlem te liam ta a tha ta elen blowi a hria le hria lo a zo na chu ni wardripa chuan a hria thoina lo changa nima sela chu hnupoi mo tak mai an thu hria chu bo zoi mi alovin alo alo ne ama wardripa nge in a hnu interview na chuan ka thu soya khan ngai tu na seng deuh se chuan keima nge hi an rin hlel lian per tur chu kani tin a soi chuak nge ani litila chuan wardripa hlin theina tur evidence a hmu bel le ta boka elen blowi thian thaber jeni boli chu wardripa kum thlang luka cheng hi ania chu blowi thana bulluka omani bok chu mai ne lovin a thian nu hne na chuan wardripa bul hnaya omloma ti lo thu alo soi ta tlat mai le chu thil chuan a benga verta zar mai ani wardripa hi Tony Gipsy thona General Hospital a intify tua thokve alo nia chu chuan in zom na ania wardripa ne in zom na nei jinga atur to pakhat ani vele ta ani Tony Gipsy kar kha wardripa chen na hnai waya mu chua ani le chat bokani ti chuan John Lee tila chuan wardripa DNA wala turin olni Texas kal turin tu thlukna siam ta a chan chu tul thita te hne na tanga an lak mi pachi kha police ten an kul wangani kum sang kha zakwa som ko paruka lungina tanga chhuwa ani hnuin wardripa hi olnia hian ala cheng charani ti chuan Lee tila chu olnia kalin wardripa DNA profile phaulang thei tur thileng po lak thei beisin wardripa na thona factory chu kar khat ngot a thli thlai to a DNA lak theina tur thil lenge mo hnu chia anei ta khlova te in a chang reng thina ni
li tela chuan kongkam le lama tangin water pa chol lai long mang zo ana chhun zom le tura coffee no keng chunga alo le le mek chu a thlir renga water pa chuan a coffee in na no chu kar chunga a ngata li tela chuan thok lokila coffee no chu walak sak mai tur em niang o tin ngai tuana nei man hiala nima selova nei thlak takin water pan coffee a in zo chuan lekha siam coffee no chu bolhlo boma chuan apai ta hlawani li tela chuan chu hun rem chang chu watangai ti a ria a chingam thial nop chung chuan water pa chu awa pan nai ta chil changna tur no emo bure mo ani em ti in awa zo ta ani bolhlo bom lam kok chungin water pa chuan ni ye lowain lak mai ta che ti in no om na chu a rila li tela chuan bolhlo bom chung chu a han bi ta no man sa pakhat mai ni lavin tam tham zet mai hi alo om khom rui maya water pa no man kha a eng ber chunge ti a kheder si lo chet lak vat angai ta ani water pala in alo thlir reng to bok nen no chunga coffee in bang tlem lo om chu alata chot maya chu coffee no tlanga chuan cheese cracker noi lo kaya water pa chuan cheese cracker ai lai hu bok nen anau du tak chu ani ngei po a be se le ani DNA testing ti turin no chu forensic lab lama an thon ta ngal wata Judy Floyd ti chuan skin cell a omem ti in no chungun takin a han en fia ta no tlanga cheese cracker e bang noi lo la bet chu a mu chuak ta ni chu ta tang chuan DNA ala chuak thei nge yang ti po a be se ya epithelial cell lak tumin koton suap ti thiang hlimsa mangin no chu a han thu ta a chu ta cell lo omatang chuan DNA chu lak chua thei ain be se ani coffee no watanga DNA alak chua le Terry Sims le Tony Gibbs te hne na tanga sir chunga tanga DNA lak chua te chu a han khai khin le ta a ti chuan poi khoi na hmuna DNA profile le coffee no DNA profile te chu ain mil thapani ti a mu chuak ta ani chu tiang DNA profile chu mi pui wan tlang zinga engang chia tam nge theyang ti hre turin Judy Floyd ti chuan DQ alpha test an ti chu a han tile chin ta chu chromosome number 6 a omani Judy chuan water pa DQ alpha type ang chi chu awang le ni ti a mu chuaka chu tiang type chu midanga mu zen lo ani he type hi awang le a profile a chuan genetic profile dang te nen a kop vekani chu tiang profile chu khovel mi hring zinga pakhata chau a theya a thil mu chu John Lee tila awa hril ta chu thu thar alo shet vele chuan loma wangin li tila chu azuang kol vak mai ani chu tiang kara chuan Austin Khua forensic lab lam ve thong chuan teni sim si phei khoga thi sen kai fingerprint kha an lo nem kai thei ta hlau mai water pa fingerprint nen an han khai khin ta water pa fingerprint nge ni ti an fin fiale ta bokani Terry Sim si phei khok a phel sak lai khan akuta thi sen a kai ni nge yanga kuta thi sen kai chunga phei khok a khoi na lama fingerprint kha a hnu chia ta ti na ani Ferion water pa chu man ani ta thuan han zo fia chon police te la hriat ngai mi alo evidence dang pakhat soi chua ani le ta ani kumsom pangaral hnuin police ten Ferion water pa chu Terry Simsi Tony Gibbs le Ellen Blauit te a tha wanga an han man chuan mithita chungte ban phak maya chuan ro rel na chu alo om ta DNA evidence manga police ten an han ma chon meu chuan ain puang ta nge ani chu tianga thuan in zo fia lai mek top don lama chuan water pa chuan tuala tha pangana po apuang tel ta bok ka tha dang pakhat alo masin a hming chu Deborah Taylori anita in ka hria ti in a soidan chuan Tona Gipsy a tha atanga thlani na water pa chuan Wichita Falls chu sanin Fort Worth Texas lama pana chu ta chun bara Deborah Taylori pomlai nei le fa pani nei atonga
chu bara chuan Debrai chu apasal ne na local hi ania nima sela apasal chu ha dewa wangin darkar khatvel ma in bar chu an chu sana wardrobe chuan lampuya somin an lam dun ta ni ti chuan in lama roi ho ain hom thur hila Debrai po chuan alorem ti ve mai bok motor dana an thlen chuan wardrobe chuan khoi khem tumin chet ala tran ta Debrai chuan alo du bi khau lo mai tran alo kho ve tlata ti chuan wardrobe chuan a that zui ta ani Debrai ruang chu in sakna hmun fian rialang reng taka a the thanga na thok tu ten kar khat nu in a ruang chu an mu chuak chawani Debrai thina le a hma tual thina pali te kha thun zom ala ni ngai lova Debrai pasa chu kum som pali chung zet anu pui that tu arin hlel ania ma se thu boy ro siam sak ani lo thung ani voi thum lai polygraph test apal tlang to chungin polisterin hlelber ala ni thau churin hlel na chuan a hring nun a vochia ama chung te ngei po alaka an hela a thian te le anu pui chung te po alaka an helbo tu mai po in ken tai lo ra chu anu pui that tua an ring hlel tlatani Debra tai lori ruang hi Shannon Rose Hill Memorial Park Fort Worth ta phumania Mars ni somni pali sang khazakwa somriat panga athi anga ngai ani he DNA testing thar hian lokna dang ala keng tel ta chiu mai le he test thar hian tuni gipsi tha thu boya achung thu an lo ngai tu to ma se hremna pelawa omta deni lo le na chu ati zalen ta ma se vandu thak takin he thulo mom tak hi shepaturin adam ri talova ama kumthum liam ta khan motor accident a alo borol manani tuala tha tanga kumsom panga do na liam nu in kumsang zugo sum ko paku october ni li khan feruan wardri pachuan tual tha na an pu na chuan thiam thu soi tur nei lavin an pu na chu apom ta a teri simsi atha wangin tur manga chiulum tura hrimna pe kania midang atha te thu buaya dam chung voi thum lung in tang tura hrimna pe ani ta bokani ama ngein henga tang hian ka fili mangti ka ngai tu ngai hau lo evidence tam tak ka nu chia ti ka ria detective ten evidence an khon khom te le thumin zona tang te khan kumsang khazago sumko pakua ka hming alan lo ang bokin kumsang khazago somriat poruka po ka hming ala lang lova khang hul laya min threchu lo kha mak kalati tak zetani serial killer kalau ni reng sia tin an riat chuat tlaya wanga mak ati thu a soibang theilawani beri macha thung chuan an hu chuina konga khan ti sual tam tak an nei ngei thu apoma ma se an ti sual lo thung ero chu case kha bansana topsan mai lovin an chui zel kha ani atopa chuan an chui chuak ta ni in a soi thung ani kumsang ni pariat khan wardri pakha thiam thu soina hun tha chiam sak ani lo tin federal magistrate chuan thitura hremna alo pek to chu nol ne ro se ti in rotna asiama zuni sompali sang ni som pakhat khan US Circuit Court of Appeals chuan court hiam zokin state of Texas ne na wardri pashremna pek chungchang in non le emo dam chung lungin tan tir zok tora thu an lo pek to chu alo pai thlak sak to bok he case hi US District Court a ngai tu that le tura thon ani dona thon ani to zo khial mai the tuna hian Livingston bula Polonska unita athi hun na kin hun amang tame kane ole khati zong kha tun tu mata na crime kan ron ti chua thei te chu ni le ta sela thange le he in comment te galo cheer thina nia e thoron min ron pek te alo mom thin kho mai ni e hei ke ni hi le khathiam lo kan nia amang ro chu he tiang ang te hi kan tuina te ni ve mi o wang khanin amin lo khathiam ta zel ula venkil khata kor trial ha zo pomong bol ve mai kha kan nia chu wang chuanin lam dik lo te ti dik tok lo te po kan lo nei thina ni pon in me hriat thiam na
azau theyang perin ka ngen le tak meu meu chu ani mi lo ngai thak saka kan lom thin lutuke lo damula lo fisir zel ro cho te khalo e teu teu zel ro o le